he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka Naupang Thawnthu chi sang sang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu Dr. Ui DANGDAI ti ani Hunan province tlang pakhat chain ram leilia khotek takte hian papakhat hausa takle zom takmai fanu pakhat chau nei hi a oma he meichano pang hi Great Bell Thawnthuwa kwanwu fanu angmain apa hlimna ber ania chu pazom takmei chu pumina ania ani chu an district chunga chuan azirsan wangtele ram tam tak anei wangin alar hlemeya ani chuan afanu hani sakal chu finna tam tak zirtir nan hun aseng ve vak vak ngai lova chutiang anga chuan Naupang tam tak te chu duat swal an ni nge yang ma se hani sakal chu Naupang dang ang ani ve hau lova pangpar ang me du om ania chu wanga aming po hani sakal ti ani renga apa thu pek te chu angai thakara soinon ngai hau lovin azom zat zat thinani apa pumina chuan lekha chei hi alei sakfo thina apian mang in anglo tak tak chi sang sang te alei thina sanghalem te savalem te pheng phelep liking tele dragon lem lian tak te alei thina ni chunga leijinga pakhat phei chuan mei fit somthum lai ya sei aneya pumina chu hani sakal tan chuan lekha chei chei thiam tak mai aneya chuwang chuan savalem le pheng phelep lem te van boruaka a han chei kwalvel chuan khothlang lam no pangte chuan atak tak emo an lo ti thina ni nge yang e khai a sawa tak tak ani khi lekha chei ni me lo anti he ho thina chuta lekha chei hruya chuan thil engemaw a han tron tela chu chuan a lekha chei chu a chai koivel pa chuan thom engemoni asiam remem mem mai thina ani sakal chuan hlim taka akut lo ben pain apa thli azainia kat pahnih tan lekha chei hla asania alo ti thina achang chuan a fanu du tak chu a om that lo deuh chuan pumina chuan lekha thema Chinese thuziak te chu a lekha chei du ber chai na hruya te a herbet thina chutianga ti chuan hani sakal chuan engei ti a apa khang lekha them dang lam deuh te kha enge le ti in alo zo thina apa chuan lekha them tina te khian kan thil ti swal te a injia kani tia a chan chuan enge swal chu apa ti in azot le wat thina chuta pa chuan a hani sakal hi a om that du lo hian chu swal ni lom nangma en kol tu nurse peter chuan a haungam si lo cha mei chefel taka ilo thang lian don ani chuan apa hian thil tha azir tir che angai lom ti in zaidam takin a hril thina chuta lekha chei chu sang taka a han chaya in chung ai sangin buddha ho biak in tlang sanga om ai po sangin a han chaya a hruin a dei to lo huna chuan lungsiam tak pani charin hani sakal chu pek pa hian le kafanu hrui hi zai chat toro le khathema swalna injek te kha thli in a chem bodonia ti in an hrila chuta hani sakal chuan ma se apa le kha chei khi amoi sia kan swal chu kan la kol hri thei mai lovem ni ti in poisoi lo mel tak chuan alo zo thena chuta apa chuan nilove hani sakal kan swal te kan kol rang hi thil hlom takani sin felna hi kan hlimna tura thil poimo ber ani ti in khau tak si in afanu zo la chu changin nui lo sham sham atum thena atopa zong hun morole hru hi zai chatorole ti in ashila hani sakal thoi thei em chuan lekha chei hrui chu alung hriam ken chuan a han zai chata chuta lekha chei moile adu em mai thlin a han chem lenga a chem hlatel tel lai chu uile beidong takin a thlira amitina mu thei chung a thlir nu chuan mol let liama lengbo ta thina chuta apa pumina chuan tuna chuan nuin
him to ro le iswalte an bo to sia swal thar dang nei to lo turin film khurla ti in ashil ngal thina ni hani sakal chuan punch and judicial en chu nuam ati thei hle boka chu tiang show man lai ang reng tak chu trainer ram no pang ho hian mu nom anti thei thin hle a chung hun lai chu kum sang thum vel liam ta in pu le te pian ma po ani nge yang an soi le dan chuan emperor ro pui mu an chung no telem lam te chu an lam lai a mu voi khatna chuan a thin rim khop maya a chan po anu pui du ber mai chu chung no telem zinga pakhat chuan amel angin a mu tlat wanga nia chung no telem lam tir tu chu ti hlum turin thu a pengala ma se harsa tak chungin chu pakhong ei thlak tak chuan emperor hena chuan ano telem te chu an nung lova hlum le ponthem atanga siam mai an ni tho shilin athina apum pel sha mani ti te in an soi boka van lam fa pa me point chung bilam siam chop te chuan nun na neya ti sa le thi sen nei anga angai thei tur khopa bum ani thei chuan hani sakalin munom alo ti po hi amak love engpo ni se kan thon thula ma khan le watila thang ani lo chuan khoi ange doctor ui chu thon thua a changtu chanchin chu isoi don na nge ten lo ti manange ole ni kha chu hani sakal chu zarhliap nuai dei hlim sanghadil lam lan theina a thut lai chuan voile khata apum chu name lo hian aron na tamaya na ati ema wang chuan chehlo chu apa ko wat turin atir ngala ma se apum chu anat ema wangin apa local thlen hun po ngak theilovin ni khoshelovin le a chuan atluta pumina afanu kyang lo thlen po chuan afanu chuan ni khwa po alashet lova anchung ko doctor man mo taka local tura ako tir hnu chuan afanu chu khoma amutira afanu chu alo har chwa hnu po chuan ana chu anat e mawang chuan athilo chau to a chuta an doctor chu alo thlengta atarmit lian takatang chuan an envela ma se chu nula har satna chu a she thei box silo ma se tunlai doctor ti ang tho hian chu doctor po chuan a shelo ani ti chu a soi du lem lova tui chuang so trau tur le sakhi ki le utok vun chut som te chu tuya thlak turin a cho ta a hani sakal khong ei thlak chu ana em maya ana na em tuarin ni thum ngot om to boka chuti chung jong chuan mut akham lo bok nen a chaklo tial maya an omna district a doctor zong te chu an ron vek to a doctor pani hi changsha an district khopui ve ber tangin an local boka ma sian zawai me chanan tidam thei silo anat dan chu doctor thiam berpoin ati dam theilo ati theibak pialam ni om tak ani apain afanu tidam theitu apiang nena loman pe ka tiam tam thamzet mei don du chuan mifing tak te chuan an Chinese damdoi lam ziana cyclopedia te chu a phek tin mai an keu chuak dup maya ma se chu nula khong ei thlak tak mai ti damna tur chu an musilo foreign ram England an umna tanga ram hlat takami doctor ko te chu an ngi toale uta chu doctor chu an damdoi danglam tak ram huai ne na tanga anei ni om tak mi ti damnana a man thin te po aneya nima sela an khopuya an magistrate chuan chu pon lammi chu puminan ako aphal tlat lova a chan po an mi te chu aron ti phok le kang ti a hlawani pumina chuan mun sang sanga thu chua siamin afanu dam lo dan te chu atar langa chuti pa chuan tu po afanu ti dama hlim taka an om tir le thei phot chuan afanu chu an nei thei tur thu le athuam chom tur po tam tak ani tu tur thu te pondar tira ti chuan afanu mut na khumbula chuan a thua ati thei angjong song chu ti in ain sia angak ta top mai ni chu athu chua siama wang chuan doctor tam tak upadeu le naupang deuh te chu an local khoma an thiam thil te chu ron man an tuma hani sakli khumbula apain ain nei chom turata na alei sak
silver phei khok in tiang ur mai te an han mu phei chuan an thei top tak mewin hani sakali chu ti dam an tuma a hmel that em awang le a hma khua an ngei to po a that em awang te chuan tran an la a then khatin a lom an tur tam tak awang te chuan tran an la boka ma se van doi thla takin a tuama chuan hani sakali chu an enkol dam thei bok si lo ni khat chu chete hian a omaron nuam dewa apa chu kova akut te takte apa kut chu dom pa hian min hmangai na wang chu ni ro sela chuan he ka tor na hi tuar zel pe to lo wang ram hnoi mun thim lam ka pan to nge yang ani lo le ka pi soi thin dan taka khothlang lam wana ka thlok te tong nangma wang chau hian dam kala tum shama a chan po ifanei chun kani sia abik takin fopai nei si lova chu wang chon ka tuar shamani ma se kan na ra thlak takhi ka tor le chuan ka tuar chwa thei po ka ring to lo alo thleng le ni chuan ka thi nge ka ring to ni o thi ka du lo ania atia hetianga soipa hian hani sakali chu a trap na samaya a thinlung te chu a ke som mayang ti hlom khop hian a trapa apa upato tak po chu a trap ve boka a chan po a fanuin a tor nat po le a mangai na chu ana sa zual sot ani chuta a mel te chu lo dang ta a local ania kana a local le ania kapa relo te a ka thi mei don ani mangtha le kapa mangtha tin a tana sat em awang chuan a cham zom thei lowa chu chuan a pa thinlung po som ti in atike som lo chowa chuta ana tua lai chu a en thei to lo pon awa chuaka thutleng tui ek to taka chuan thuin alu chu akun ngai meya amit tui alput mai te chu akhabe mul sei taka chuan an luang thla a pumina chu tianga lungai taka a thut kun reng lai chuan akyang loka chuan chikri hi a hreta a han hoi chua chuan william zet mai Newfoundland bui angtiat zetalian loading chu a hmuta meya mak atinge mai chu ui palian zet mai chuan chu putar mit tak mai a chuan fin hmel takle mihring ang maya lungai hmel pu ni om tak hian a en reng maya chuta chu putar khabe hmul truck war vek to chuan engwang ni lo kala ka fanu ron ti dam tur inmo alo tia ui chuan a chan nan voi thum bau pa in a mei chu a hem wat wata nula lo mutna pindan lu na kongkhar luin honglam chu a hoi ngala heti huna hi chuan pumina chuan a fanudam theina turani phot chuan engpo ti a huam to a chu ran sa po chu a fanu hani sakali pindana zuilu tur chuan atita an valu vele chuan ui chuan a ke ma pahni te chu nula khuma chuan a hlang chowa chuta chu nula dam lo cheve to tak chu a han en wanga nula oma a beng da in a han ngai thale wanga chuta a han khu deuh khara aka tang chuan lung terute khu chuakin nula kuta chuan ada akut dinglama nula ban rek chu khoin lung chu lem turin a han zeizira apa po chuan ni e ka fanu a thu chu oi mei ro ti in a fanuin angai na hrelo mel taka aron en chuan a lo changa tlanga ferry hoten he doctor ui thatak hi I khumbula an ron thona ni hi idam lo na te an lo sia idam le an du em ani atia chuti lai chuan nula khosik chu asan em awang chuan asathian asavur maya chuta muang chang lovin chulung te akutami chu aka chuan da in alem ta a han mak zia mai chu chulung te in a hmuya pel chau tia chuan thilmak alo thlengta a hmai sa sen vut mai chu abo ngala amar phute alo pangaya anati chuan an kian san ngal boka akhuma tang chuan dam takin nui sang mai hian alo tho chuak tamai apa ngonga chuan wain him em mai hian o kalodam le ta ka tha a ka hlimani doctor thiam tak chunga lom thu om ro se atia ui chu voi thum a han bau khara mitui nena lom thu seina adona wang chuan a hlim ema hani sakle kut lo phar chua chuan a hnar chu awangata pumina po afanu maktak meya alo dam le ta ka wang chuan chu doctor makdang lam tak ne na chuan puza om
heti ang pian mang hi engwanga nei nge ni ang ti chu engpo lo ni sela heti ang hi chu nilo la chuan I hne na hian ka fanu ti dam tu hne na loman tura ka soi let li tampo lom takin ka petur che hi ni a ma sele silver te hi nang chuan I man tangkai mel si lova engpo ni sela I hria teng tur chu kan dam chung hi chuan kan nei ang te hi chu ita ani e chuan kangen du che chu kan hne na hian rei tak cham la kan du a I tar hun po a I in ni se ka soi om je chu heta hian kum khwa a kan mi khwal ni turin a nilo kan chung komi ni turin ka som che ani a han tia ui chu voi thum a han bo le a pom thu a soina ani nge yang chumini tang chuan pa le a fanu chuan an ma ni ne na ang khat ringin an en ve ta an chialo tam tak te po chu a chik hlek to chuan a thu zom hal vak tur le bazara ei tur tui berber te chu atana hon saka petur te le khovela ui ei thaber le hlim bera siam turin antia nitin mai hian hani sakle bula chuan tlan kwalin a pangpar huan atang chuan pangpar te lak sak thina hani sakali chuan a pindana ha chol tura akal sana piangin pindan kong ko bula chuan bokin aveng bok thina khopuya an kaldona chialoten an zon po in an zon na bom chu aveng tlat zela a toizong han soi taila engtiklai po an omdun zela wang chuan an ma ni shelo tu te chuan an te tanga in thian tha emo an tinge yang ni khat chu apa compound po na tanga an lo le don lai tak hani sakale po an zon na tur thu thlenga alon lai tak hian chu ui lian tak chuan an thui hroi te zon khumin an dan man ma chuan api mel tha tak mai chu aka muamin tlang lama chuan tlan po pui te dei maya thil om dan han in thil dar fel meu chuan khwa lo thimin zan alo ni tamaya chhum azing chu mai boxia nula le ui chu han chhuing ina po om lovin an hnu om ang po mu tur a om lova chuta mang bok chuan pumina chuan a fanu chan chhuah nan chuan ti lawaram po anei le talo loman tur tam taka pek tur thu a chua ram kalmi te chu pola in siamin tlang sanga le ahiam lama te an zonga ma se van doi thak takin nula chu an muzo bok si lo atopa chuan pakhongai thak pumina chu a beidong ve ta a fanu an zon po chu ti topin a thlan tur lam chu ngei to ta zoka tuna chuan anuna engma han ngei to tura nei talo a fanu kalbota hani sakaliti lo chu hani sakal la chu kumkhwa atan akalbo to si ziak tu pakhatin lungei na satak atondan azia chu asoi chuaka awahan poi tak em kasam truak te hian hruizen top thailo po siam ma sela ka torna nen chuan te khin phak rual ani chuang lowang ati thina kum enge mazat alo ralta pa upato tak tan chuan afanu ne na anin thenta ka tangkhan kum lungchia thlak tak mai ania nikhat chu october thania khwapo anuam hle maya pumina chu afanu du tak ne na an thut dun fo thin na zar hliap noya chuan a thua alu chu akun ngai maya a chalte chu atorna wang chuan a inrin kwal rai maya ti lai tak chuan na thel ro risal salri chuan angai tuana chu aron la penga aron hoi chuak ta amazona tak mai chuan doctor ui chu alo dinga ti chuan le mak em mai chu doctor ui chunga chuan a multe indom he na na mang chung hian kum tam takalo mu ngai to lo hani sakali chu alo thu ran maya abula chuan mi pano pang pathum a mu to zonga no pang mel thale dom ber mai te chu an lo ding boka o kafanu du tak heti kum chung zong khan khoya ngei lo oma ti in loma wanga trap chungina fanu chu akwa hroi bo ini atang khan na inei lem inun te chu lungai nen alo khatem ti te in azot mol mola afanu chuan apa chalte chu duat le dim te a noi sakpa hian itorna chau mole itorna chau khan min ti shomani ni tin hian ka muchak em thin cha ka pasal ka chunga a that jele angil nei ziate hril che hi ka chak thina sin ka pa du tak i hriat tur chu mo
ibulading kha ransa satlia mai anilo he doctor ui minti dam tu le ithu lo tiamna awanga ithulo tiamna awanga nupui anga minthlang tu hi doi thiam ro pui tak ania adu chuan adu ang sang chuang ate ain siam thesin tlangaran sa anga ain lan chan chu mi ten hlataka alal in chu an mu thelo nan atini ti in ashila apa chuan chu ran sa chu han en wanga chuta a mel chuar taka chuan mel thar lo langin ba deuh ne hian ani chuan hei hi ipasal chu emni ti in a han zota afanu chuan o ni e ka pasal ngil nei le zom takani hi ka fapa pathum te pa ani e nang hi an pu chu inia nang ma ron tlo tur chein kan ron thruai ani hi ti in a changa pumina chuan ani khoya nge in chena ti in a zota afanu chuan tlang lian taka puk ro pui dewa chu puk moi tak bang tele a chuat te chu crystal vek ni in lungmoi te atuam tlet sut mai ania thu thleng le do kan te chu tlero moi tak taka chei ania pindan te chu lunglu sang tam takin a chun eng ani o amoi zia chu van fa palal in ngei ai puin amoi ani ram sakhi le tlanga kel sa te kan eya tlanga tanga tuifim taklo chuaka sanga te kan ei boka tuivot tak te chu chuang so ma sakher lovin rangka chak nowin kan in thina achan po athiang hlim emani borok rim tui tak far thing le nam tur thing rim ram hnuai om te chu thli in aron chem nam chem boka kan pahnia in mangai takin le kan fa te mangai takin kan oma o kan hlim tukasin chuan kapa kan hena tlang lian le ropui taka chuan lo om ve ta che pathian te ichunga an thanga rei tak damin kan jinga om veng che o atia putar chuan a fanu chu a han kwa le te a fa te po chu a han chul vela an pu an la mu ngai reng lo an han mo wang chuan an lom nge mai doctor uile hani sakal te laka tang chuan mi ten ustia an ko thla te chu an lo chuaka tun thleng po hian canton le hunan province a tlanga te an chenga ma se chumi wanga helam han soi do po kanilova ka han soi tum tak jok chu doctor uin engdam doye mo manga nuladam lo ati dam nadle anu puini theitur khopa ne na achan na jok chu ani e at kha jong kha ni e top ta